Tihdam rawngbawlna, Bung sawmpalina, Mi hausa te tana rawngbawlna. Cornelia chu Rom mi sipai hotu hausa tak leh mi tha fa a ni a, dinhmun sang tak leh zahawm taka ding a ni. A pian leh murna thu ah te, zirna leh thiamna thu ah te erawh chuan ramhuai bia a ni. Mahsela Juda ho a kawm thinna avangin Pathian dik hriatna nei ve in chibai a buk ve thin a, tichuan mi retheite hnena khawngaihna a lantirna atangin a rinzia a tilang thin. Mite hnenah thil tam tak a pe thin a, Pathian hnenah pawh a tawngtai fo va. Krista nunna leh thihna a chanchin tha lo lang kha Kornelia chuan a hre lo. Pathianin tirhkoh Petera chu amah tlawh a, zirtira van lam thuchah hriattir turin a rawn tir ta a. Kornelia chuan Juda kohhran pawh a zawm lo. Rabbi hote chuan ring lo leh thianghlim lo angah an ngai ngei ang. Nimahsela Pathian chuan a thinlunga a rinawmna chu a hmu reng a, tichuan leia a chhiahhlawh chu he Rom mi hotu hnena chanchin tha hi zirtir tura Hrilh turin a lal thutthleng atangin thuchah kengtute a zirtir ta a ni. Chutiang bawk chuan tunlai pawh hian Pathian chuan mi lian leh mi te te zingah mite a zawng mek a ni. A kohhran zawmtu atana a duh Cornelia ang hi mi tam tak an awm. Lalpa mite hi an lo lainat khawp thin. Nimahsela, khawvel nena an inzawmna chu nghet tak a la ni. Mi hnuaihnung takte Lungrualpui meuh tur chuan heng mite tan hian huaisin ngai tak a ni. An nihna sang tak leh thenrual kawm thin te avanga dinhmun hlauhawm taka ding te ho tan hian a bika beih tur a ni. Rethei hnuchhawn te tana kan tih tur kan sawi tam hle lai hian hausa te hi kan ngaihsak lo mai dawn em ni? Mi tam tak chuan heng mite hi beisei bo derah an ngai a, Tichuan lei ropuina eng vanga mitvai leh mitdelte mit timeng tur hian thawh an nei tlem em em a, tichuan ngaihsak lovin an boral hlen ta thin a ni. Mi hausa sang tam tak te chu volawkna thu hre miah lovin thlanah an liam thin. Ngaihsakna reng nei lo angin lang mah se, mi hausa te zinga tam tak hian thlarau lam veina an nei nasa em em a ni. Tangka sum ngainatu chuan tangka sumah duhtawk a hmu lovang a, hausak ngainatu chuan duhtawk a hlep hek lovang. Rangkachak thianghlim hnena ka rinchhan i ni titu chuan chunglawma Pathian a phatsan a ni. Tuman an unau pawh an tlan thei tawp lovang a, Pathian hnenah tlanna an peksak thei hek lovang. An nun tlanna tur chuan thil nasa tak sen tur a ni a, Kumkhua pawha a tin a tin loh mai tur a ni. Hausakna leh khawvel ropuina te hian thlarau a ti tlai zo lo. Mi hausa tak te zinga tam tak chuan thlarau lamah beisei eng emaw neiin Pathian ngaihna an nei thin. Tam tak chuan nunchhan mumal nei lo ni awm taka a tawp theihna turin thil eng emaw hmuh an chak em em a, dinhmun zahawm taka awm mi tam tak te pawhin an neih loh thil eng emaw tlachhamin an inhre thin. Chung zinga mi tlemte hlawkna tlem hmuh a ngaiin an inkhawm ve thin a, an zirtirna dawnte chuan an thinlung a khawih chuang lo. Anmahni kawm bulfukna kan nei dawn lo em ni le? Misual leh retheite zinga thenkhat chu Mi hausa tak ni tawh thin te an ni. Mi chi hrang hrang leh thawh hrang hrang nei te chu khawvel bawlhhlawhna ten a chim a, zu in te an lo ching a, hurna kawngah an kal a, thlemthlukin an lo awm thin. Heng suala tlu te hian tanpui leh khawngaih an ngaih em em lai hian heti khawpa la tlu pil lo deuh mahse sual kawnga peng tan mek te hi kan ngaihsak ve deuh dawn lawm ni? Nihna pawimawh tak nei te Chawimawina dawng mi sang tam tak te hian thlarau leh taksa chhiatna thlentu thil chin dawk lak an nei thin. Chanchin tha hriltu pastor te, ram roreltu te, lehkhabu ziaktu te, mi hausa leh ropui te, sumdawng milian tak tak te, mi tangkai tak tak te hi hlauhthawn awm takin an awm. A chhan chu hei hi a ni, engkima mahni inthunun pawimawh zia an hre lo a ni. Insumna dik tluang hrui dan te hi chiang taka hrilh theih ni se chu a hlutzia hrethiam tur leh thinlung taka lo pawm tur milian te ho zingah hian tam tak an awm a ni. Inhmanna tha lo te hian Taksa leh rilru leh thlarau lam chakna a ti tlem tial tial thei tih heng mite hi kan hriattir tur a ni. Pathian thil thlawn pek enkawltu nihnaah mawh an phur a ni tih an inhriat theih nan bei rawh u. Thil tha tih nana an sum hman theih si, anmahni intihchhiat nana an hman zawk thin zia te kawh hmuh rawh u. Zu te, vaihlo te, chutiang lam atana an pawisa hman ral thin te chu damlo leh mirethei te puih nan emaw, naupang leh thalai te khawvela mi tangkai an lo nih theihna tura zirtir nan emaw pe zawk turin ngen ula, insumna thutiam siam turin bei rawh u. Chutiang taka ngenna chu mi tam takin an hnar lo vang. Mi hausa te tan bik hlauhawm danglam a la awm. Hetah pawh hian damdawi lam hmanga rawngbâwl theih a ni. Khawvela mi hmuingil tam tak leh sualna tam taka tel ve ngai lo te pawh hi sum ngainatna avangin boralna kawngah an kal mek a ni. No ken harsa ber mai hi no ruak a ni ngai lo va, no khat parh a ni zawk thin. Ken fimkhur a ngai ber thin. Buaina leh harsatna ten beidawnna leh lungaihna an thlen thin. Nimahsela hlawhtlinna hi thlarau tan thil hlauhawm ber chu a ni. Chhiatna tuartute hi thla leh Ramosia thingbuk hmuh ang kha an ni. Kang mahse a ral si lo. Thingbuk laiah chuan Lalpa vantirhkoh a awm a ni. Chutiangin khawharna leh manganna karah hian hmuh theih loh awmpuina eng chuan min thlamuanin min awmpui thin a. Damlo leh manganna tawkte tan hian tawngtaina kan nei zing hle thin. Nimahsela mi hausa leh thil ti thei te hian kan tawngtai sak an mamawh ber zawk a ni. Rawm bung khat chang 60 chanchin tha hi ka zahpui si lova, tu pawh a ring apiang te chhandam nana Pathian thil tih theihna a ni si a. Juda te tan a ni phawt a, Jentail te tan pawh a ni leh a. An mamawh an hriat chhuah a, an kawng hruaitu atana Pathian an ngaih em emna hmun zahna ruamah hian a ni an tan himna a awm zawk ni. Dinhmun sanga dingte leh an nihna san avanga mi fing tak nia ngaihte hi hlauhthawn awm bera awmte an ni. Chutiang mite chuan an rinpui ber atana Pathian an hman loh chuan an tlu chhe ngei ngei ang. Bible hian dik taka lo hausa mi tumah an hauhsak vang ngawtin a dem ngai reng reng lo. Sum hi sual a ni lova, sum ngainatna zawk hi sual tinreng bul chu a ni. Mihringte hnena hausak theihna petu chu Pathian a ni. Pathian a sum enkawltu anga neitu sum hmasial lova a sum hmang thintu kuta hausakna chu a neitu leh khawvel tan malsawmna a lo ni thin. Amaherawh chu, mi hausa tam tak chuan an sum ngawt an ngaihtuah a, Pathian laka an bat leh an mihringpui mamawh an hre chang ta thin lo a ni. An hausakna chu anmahni intih ropui nana hman tur niin an ngai a, in an sa belh zel a, ram an nei zau tial tial a, an bul velah te chuan Manganna tuarte leh dan bawhchhetuten natna leh thihna an tuar laiin an inte chu nuam lutukin an chei a, chutianga mahni tana an nun hmangtute chuan Pathian zia rang an pu lo, misual zia rang an pu zawk a ni. Heng mite hian chanchin tha an mamawh em em a, lei thil engmah lo mai mai thlir lova sum hlun hlutna thlir tura an ngaihven a tul a ni. Pek avanga lawmna leh Pathian thawhpuitu nihna a nihlawhna te chu an hriat a pawimawh a ni. Lalpa chuan tihian min tir, He mi khawvela hausa te hi chapo lo tur leh sum rinawm lovah hian an beiseina nghat lova thil zawng zawng hlimpui tura tam tak min petu Pathian chungah chuan nghat zawk turin zilh rawh. Thil tha ti turin, thil tha tih ngah turin, thil phala thawhlawm peih turin nunna, Nunna tak tak chu an vawn theih nan hun lo thleng tur atan chuan lungphum tha tak an tana khawlkhawm turin fuih rawh. Mi hausa khawvel hmangaihtu, khawvel Pathiana neitute hi dan ang satliah a biak pawhna emaw tum lawk awm lova pawng hel nuai thutna atangin Krista lamah an hruai mai theih loh. Heng mite hi biak pawh harsa ber te an ni. Hlawhchham tum lo tak mi leh beidawn mai tum lo mi rawngbawlna thinlung pute chuan a mal malin an bei tur a ni. Mi thenkhat chuan mi lian ho beih dan an thiam riau a, heng mite hian mi hausate hneh dan an hriat zel theihna turin Pathian finna an dil tur a ni. Isua a awm thutak hriatna lama an hruai theihna tur leh thlarau mamawh te an lo hriat chhuah theih nan mimala an bei a, rinna nuna an hneh theih nan. Thenkhat chuan mi hausa te hneh tur hian an duhtuina ang mil zawnga khawsak leh hnathawh tul niin an ngai thin. Tichuan pawn lam hausakna te, in ropui tak te, incheina man tam tak te, Hmanraw ropui tak leh chenna hmun vel changkangah te, khawvel tih dan rempui vehna te, tunlai nun dan leh inchei dan siam chawp anga awm vehna te, nunphung entawn tlak tak neihna te leh thusawi thiamna neih te tul ve niin an ngai a, hei hi a dik lo a ni. Miliante hneh theihna khawvel tih dan hi Pathian tih dan a ni ve lo. Anmahni hneh theihna chiang tak chu Mahni hmasialna tel lova Krista chanchin tha a nih dan dik taka hriattir hi a ni. Amen. Atheni khua a mithiam pui pui te hnena tirhkoh pawl a rawngbâwl dan kha kan tan entawn tlak tak a ni. Areopagi hmun atangin Paula khan thiamna chu thiamna in, finna chu finna in, thil bul chhunna pawh chutiang thu bawk chuan a let thla zel a. A thusawi ngaithlatute zinga fing ber te pawhin mak tiin an ngawi thap mai a, a thusawite chu hnial hneh rual a ni lo. Nimahsela a beihna chuan rah a chhuah tam lo kher mai. Mi tlem te chauhin chanchin tha chu an pawm a ni. Chuvang chuan Paula chuan kawng dangin rawng a bawl ta a. Thuthuk pui pui, tihtina leh inhnial luih luihna lam chu bansanin, mawl takin Krista kha misualte chhandamtu a ni tih an hnenah a tarlang ta zawk a ni. Chu chuan Korinth khua a mite zinga rawngbâwl dan heti hian a lo ziak ta a, Unaute u, kei zawng Pathian thuruk hrilh cheuhin in hnena ka lo kal lai kha, thusawi ropui leh finna ropui nena lo kal ka ni lo. Isua Krista amah ngei khen beh a awm thu chauh lo chu in zingah engmah reng hriat ka tum loh kha. Ka tawng ka chhuak leh ka thu hrilh te chu thufinga thlemna thu a ni lo va, inrinna chu mihring finna innghat lovin Pathian thil tih theihna a innghata a awm theih zawkna turin thlarau leh thil tih theihna hriattirna a nih zawk kha. Rawmite hnenah hetiangin lehkha a thawn bawk, Krista chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawhin a ring apiangte tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A tirin Juda mi tan a ni a, Grik mi tan pawh a lo ni leh a. Miliante hnena rawngbawltute chuan zahawmna tak nei sela, vantirhkohten an thawhpui reng a ni tih hre reng rawh se. An thinlung leh rilru a robawm chu tihziak a ni tih thuin thun khat tlat rawh se. Krista thu hlu tak tak te chu vawng reng thin rawh se. Chu chu tangka leh rangka chak te ai pawh a hlu zawk daih a ngaih tur a ni si a. Krista chuan mi hausa Pathian rama luh ai chuan sanghawng sei hriau benga luh tlang a awl zawk tiin thu a sawi a. Heng mite tana thawhna ah hian beidawnna leh rilrut natna tam tak tawh tur a awm thin. Nimahsela Pathian nen chuan engkim tih theih a ni. Sum ringawt ngaihtuah bera hmang mite rilru ah hian Pathian chuan hmanrua atan mihring hmangin hna a thawk thei a, a thawk dawn bawk a ni. Tun maia hmuh rih loh thil mak, piantharna dik tak, thil mak la hmu tur a awm. Khawvela mi ropui ber ber te hi Pathian hnathawh ropui tak thlen phak rual lo an ni lo ve. Amah thawhpuitute hian an hna chu rinawm tak leh huaisen takin thawk sela chu mi lian leh ropui tak tak leh fing tak tak te pian thar tir turin Pathianin a thawk dawn a ni. Thlarau tanpuina in mi tam takin Pathian dan te an la pawm ang. Mi retheite chhawmdawl turin Pathianin amah aiawhtu atan an ni chu a beisei a ni tih hrilhfiah an nih chuan mi tam takin an sum neih te chu retheite tan phal takin an pe ang. An rilru chu mahni tang hma chauh ngaihtuahna atanga hruai ngil a nih hunah chuan mi tam tak chu Krista hnenah an inpumpek ang a, an piantharna thlentu hmanraw tlawm tak chu lawm taka thawhpuiin an thil tih theihna leh hausakna te chu an hmang dawn a ni. Tichuan vanah sulrul leh tuiekin a eichhiat theih lohna leh rukru ten an ruk lohna hmunah chuan an lei sum hmangin ro an khawl khawm dawn a ni. Psalm number 145 chang 18 Amah kotute chu Lalpan a hnaih thin a, tih tak zeta amah autu zawng zawng te chu. Amah ṭihtute duhzawng chu a tihsak a, an au thawm a hria a, a chhanhim ṭhin. Krista a an pianthar hunah chuan anmahni ṭhian midangte tana thawk turin Pathian kuta hmanruaah an ṭang dawn a ni. Khawvel hi mahni ta vek anga ngaitute hnena chanchin ṭha hrilhna chu an tih turah ngaihna an nei anga, tichuan Pathian rawngbawlna atan an hun leh sum chu hlanin Krista tana thlarau hneh nan an talent leh theihna te chu an hmang dawn a ni. Hetianga rawngbawlna hian Eng ang meuhin nge hna a thawh nasat tih leh khawvel hi har ti a rinhlelhna nei a ning em em te a tawp khawk thleng a, a chhandam chak em em. Siam tha tu ropui hnenah thlarau engzat chiah nge hruai an nih tih te chu chatuan khawvarin a rawn tel ang chauh ang. Krista hi chhandamtu tho leh a chu a ni a, a thla ah te chuan damna a awm a ni.